dor pakhata chuan nula inti chalo zat mai chu khoven ne so mel zat chuan alo lut ho ho a thumno tam tham tak chu la khomin dor hak tu ne na chuan avom khom nur mai avain fun vekro kalavek done arontia dor hak tu po chuan ole lauti ve mai in thumno man te chu achut kho mal mala dollar sangkhat chani man lai mai alo ni hem mai dor hak tu chuan thatak chuan katin nge ipe kang poisa fain tia aso chuan nula chu athin rim ve ringot engtin moi soya ka pe ang chemo tunge kani hi isana nge te in dor hak tu chu atin jek mai dor hak tu la chu arin ang alo ni bik hau lo za palu taka tongkhum tu chu a en liam mai bik ozong lo engei soyom zia chu nia tunge in ka she hau lo te in alo chang let ve mak nula chuan ngei omle chapo mel tak chuan dor hak tu chu melin abeka a phone chu ala chuaka a wallpaper a abil pa ne na an thalak dun chu chapo taka dor hak tu chu mu terin ke hi min shalo ani point he do nei tu Darwin Castello hi chu isenge nge yang chumo Bialnu tu lai kani abak shit bel du te inayem ti in thamlo mel tak chuan dor hak tu chu amel taran mai kaman mo chuwang chuan rang takin avai khan fun ha ro muang lutuk mai ati zom zata athin la chu arim ve em ringot dor hak tu chu hannui sukin apoi hle mai mais imisoi Darwin Castello chu he do nei tu hi ani to alo tlat mai ti in nula chu alo chang tatlat nula la chuan alo oilo na sa mai mai ache han fun vat ro nanga ti der mai mai tur kanilo alo latia ma se dor hak tu chuan dot ka shil lo che idule nangma ngein ichen thelom alo ti le ta ka chuan nula chu angai athata chi alo a hoi shu shuwa dor hak tu vek chuan poisa chu aka chun nge asum fai chuan ipek don tia alo zo chun zom le boxi awang chuan ti ngai na a heta mai lo poisa anei boxi lo nen ani anu kala lo to panga an mai lom ti in ariat noi kol vel tamai maya man mo taka dor chu chua san tum chuan ain herta vuta akal ta dai ma se van doi siam nge van nei asiam zo abek chu alo thengil pek chu ni in dor hak tu in alo ko le chuan thindim takin ain herle vut counter pan tura akal chi chu tlangwal pakhat nen chuan anin chuta bur mai ani lo thindim to sa chuan amisut chu tunge ani shalavin mola le kalkong enta che tin aw hal tura chupa chu tudang nilovin abial pa Darwin Castello chu alo nitlat salesman ina an hakchin korangei mai chu alo hati amu chuan mak ati kher mai abial pa Darwin la chuan boyi ilokala ni mo ivan boy em ve ti in melhim tak chuan alo be fata ma se nula chu athin rim zual thut abial pa po chu thataka betalo chuan enge khatin korte kha iha ka enge omzia te in azot tadai Darwin chuan nula kut chu hanchel sakin arsali apoi kati khop mai ka bei sei lo lutuk thil ka tongani engma kanei to lova he dor ngei po hi kata ani to lo ma se min khongaya don hal ve tur le arem rem te faya chutiang tur chuan helai mana hian min chorjui lova te in thlasun mel tak chuan thilom zia chu Bialnu chu arsil ta arsali chuan thinrim tak chuan Darwina chelna chu athing thlasok engthil moi soi engwangin mo te in orol vin tak chuan Darwin chu azot leta khatien khan min ko to su ka thei to lawang tuna chuan ka engma ini to lo atinghal ton don hak tu lo om ve chuan rap thlak ati mel kher mai Darwin ero chuan thei top chu in Bialnu chu thindim lo tur le athu sei chu ngai thlak sak tur chuan ange na rinom takin ka thokanga he dor hi ka nei let le emang min lo hak sham ro atilom lama ma se Bialnu chuan athu sei chu ngai thlaka hria thiam sak anek chuan trong kamoi lo tak chuan an khum ta chiama Darwin ero chuan beng dai sham chu alo latum voin hi ipian cham ani angin ro manate kalosium vesin kana thokpang min ngakla
sote kan ei chuak ve don ni o lo lati sar sarin ente ngoi luk te ka paisa khol sa atangin kormoi de mai kali sak ve chesin kavala lok ang o ti chun zamin man mo tak chuan akorda na lama chuan atlan vata rang taka loki le in Bialnu tana du taka alei sak ngei mai korchu arsali chu apeta latin rim tun chuan arsali po chuan lobanin korchu ala chuaka athin rim zual ngei mai heti ngang kor hi ka hangai lo ti isha renga ni lom ni ti in thin rim tak chuan apot thler ta vek mai le makti mel takin Darwin chuan boi Engnge omzia inga tinga khating khan ichet maya ti in Rilru nat mel tak chuan arsali chu azota arsali channa heti ngang korman tlom hi ka hangai lo ka du lo ti chuan Darwin athin chu achun na ve wang khirasin heti ngang tur hian ka ngai lo che ka thei lo ka ti kha engting nge nang hian min enkol thei te lulang ti in arsali chuan Darwin chu atong kum chun zum zui ozaidam tak chuan Darwin chuan ka du tak min hmangai ni in isoi anilom ni keipo nangba hmangai tu kha kalan renga lom ati le po chuan arsali chuan thuto pasiam hal mi to voi khatma minon nim nai to suang che kanin kar hi ato vek to ka soi tlangang mi Rethei don hak satli le montify tu satli tan hian kain phallo shrim te in a hoi san tamak mai le ama a Darwinan alo ruam man na chu akal fu don haulo ni in alang arsali chok tur chu nula pakhat chuan lodangin ihnung lam han hoite le alo tia kapome tinge ngei ro o ti chun zamin nula chu aphur mel viau le hal arsali ro chu a hoi du tlat lo ka kong dalin amsu ti in nula chu avin that thata mase nula chuan voi khat chautal han hoi zau te ibei se lo deuh thil imumai thesin ati tlata wang chuan lung oi lo deuh chuan a hoi le ta ama chuan Darwin chu zumbun nen chuan alo thing thirap mai arsali ka du tak min nei du angem alo tin na pa mase chu po chuan omzia reng anei lo arsali chuan Darwin a som na chu pomahnekin musit tak chuan azungbun chu aben thlak sak mi mai nang hian min phu reng lo ati chunzom ta sak saka chuta chi chuan Bialnu me jadik tak chu Darwin chuan rachiang ta in athin lung chu ake som chiang ngang mai romantic thayang ber tur nia ngaya Bialnu in nei puya asom na chu Bialnu ni atik tak le amangai lo zia hailan na man ro mai alo ni si anaute ma a chuan Bialnu chuan tlom thayang berin asia mani engthil nge thleng zel don le lungoi takin arsali chu achho zalen don nge ni a Rilru ne tumin thei top achho le zok don nge thil dang zo clear zelang Hmuh nom te mayania he drama hi Darwin hi tlangwal satlia indom kun ngoi chi chu alo ni hau long mai ama ni lo asum le pai chau tu a mangai om taka alo kop thin tu arsali chu zalen taka kaltir mai chu atum hau lo mai zirtirna engmatal chu pek atum ta anaw ta chuan anpu Rilru na taka om chu an khongai hle a thei top chu in an thei ang chuan an nem ve arsali chu thudik shil mai tur chuan thuron ta chu an pe ve a mase Darwin ero chuan Bialnu Rilru Diktak chu are chiang to ama ni lovin asum chu ani adu Rilru chu anaviu na a kirle chu atum haulo mase zirtirna pek ero adu tlathung ani chutiang ani taka chuan anaw ta po chuan anpu Rilru chu hriathiam puin ro man na chu an siam ho ta le eng ang ro man tak nimo chun chu ei a hun trap to gas station a thok tlangwal pakhat phone chu alo rirang rala ani chuan rang tak chuan phone chu alakang wat heu Darwin nangini mo gas aron deliver le angai to emni ti in azot ngal zungzunga lela matang chuan Darwin chuan lo chang ve in Roger voin chu thil dang zo kani ipuina kamumo tlat mai alo ti a kadora hian lo kalla voin chu nu chu na chu doni tu ang hian lemran chang lok la kadu ani ati chunjama Roger chuan angai na ashelo hle mai anu ila chu za khaya mi boi lai la ya chu tiang ka man reng lo ti tur ka nga lutuk
chu tiang thil ho mai maya te inga tinge milo ti boy ti Darwin chu lo changin ka boy ani phot aron ti tamai phone da mai atum lai chuan Darwin chuan lo da lo lok te thil ho mai ani ho lovania arsali hi zirtina pe kadua chumi tan chuan ipuina kamumo ani apoi mo lutuk tlat aron ti le a chuta chi chuan Roger po chuan angai thutak veta deu thilom zia chu a thian pa Darwin nena chuan azot chiang veta voina in nei puya isom don emo katia sin ate zuya Darwin chuan chu tak chuani kamamo na chan chu ka somolom mase ani na Diktak ka Hriat Chhuah pha ta zo kani Rethei lak lo le tromkai lo mai kani thu min silani min pui ngai ka ngai I lo kalanga doni tu angin lem iron changang eng tiang chi Engnge ichungo akho sakti hi hriat kadu ani aron dileta Roger ero chu azamin alhau thong deuh tlat ka theilawang thun pa min tha chuak ta se engtin nge ka omanga ti in Darwin a som na chu apom du ta hau lo mai mase Darwin chuan ka thei to pin ka pui ve thin chati isia chu ka ti tur ve re nga po ka ngai chian thatak kan ni chung po in ipuina voi khat ma kalaron dil ngai hau lo cha a voi khat na atan tuna karon dil cha chu po ikilo tling theilawang mo tin Roger chu aron karve ta tlat Darwin thu sei chu Roger chuan dik ati ani mase gas deliver thin mai ani a dolian tak nei tu anga lem chan chu azuam lo ani chuti lain chiante chu chiante an si tho han hip ko kin engpo tok donila katimai ani ang chu ti Rilru chu apu theita mase intiam kamna ani tirve thung voina ka puyang chenga naktu ka gas deliver na min pui ve thungang aron ti chuan Darwin chu anui azale ole hanti in Indian na chu an siam theita amo phor na chu Roger hian len thei takang mo chon thlang her ani chia chuan arsali phone chu aron dita chang mai le ko thlera in la chalo taka kalto tol pa chuan arsali chuan a phone chu a changa tunge ani ti in azot pom tal rom han lok ang chia chuan Darwin anaw pakhat chuan arsali chu a hun taka chuan aron bi alone amanda chuan arsali nena chuan Miss Arsali aniemo Naomi boutique atangin ani a kandonei to pa Mr. Commission mai chana biak lok che adu ani aron tin hap mai ngai pai mo lo mel tak aruka lomru tak si chuan engwangin mo ti in Arsali chuan amanda chu alo zot let amanda chuan englovania Miss chumhalama kan na thok pakhat ichunga ache dana wang khan kan puin ngai dam dil che adu ani rontila in amanda chuan athiam buka athu sei chu a oi om view ani nge yang hanui sakin Arsali chuan chu amimal takin kalaka ngai dam adil tu ti namo athalom thilti om takani darkar ni nuwa kalo thlingang te input chu ilo shil don ya te in phone chu amet hlum vei mak ama enge aton don ti reng ashalok silo athu sia tawang chuan ropi ta via wa chuan alo in ngai ngal der ni om takani ama chuan du thu sam ta chu lo nei man velin atopa chuan tlangwal Diktak katong don ta ni in alange hanti velin ama chuan asung tu narama chuan alo hlim ve em mai chu ania lelama chuan Darwin te po chu an lo in pe to khop mai Roger chu sut moi tak an hak tira ama apalianin ai me phian mai le hal mase ama kan buai na bok Roger hi a konfi thei thlot lo Darwin a thopui pakhat jok Caroline chuan inal lutu kania eng harsat nama itok hau lawang lo ti in alo fi mol mola mase chu ringot chuan Roger a hlau thona chu atire theilo ti hian gesum tu kha kaniti ashalo tak takang mo alati shrama a ota chu aloi che zo lo chau Caroline chu hanui sakin ingwangin nge gesem tu emo chu ati ngotang che voina tan chuan hedor nei tu hi alomini alotia Darwin po chuan adik chi ani apoi mo ber chu exam na kha paila chu atha ani mai aloti ve bok su than hak vel chu Roger chuan nuamati hlong lo
ang hong le khoi malai la ya te chuan Engnge ne moni aphuar deuh tung mai chuan thria in apot mar deuh sek renga Darwin te chuan chu an Rethei em zam lo tur le harsat na engma aum lo tur thu chu hrilin engkima an enthak ruk vek don thu te ache sol paldona an Hriat chuan an lo pui vat tur thu te thleng chuan an hrila tuna chuan Roger po tlem chuan a hadam ve ta deuh hun chu akal vele hret to awang chuan arsali po alo thlen a hun trep to ang ti chu an ria engkim chu ani torang zelin ala zela tuna chuan arsali lo thlen hun chi chu an ngak ta tlailam alo ni chuan an bai sele ruam hanate alo tling zela ni ti Hriat takin arsali chu dora chuan aronin palut le ta tol mai le intivai tak chuan counter chu han beng ri thak thakin thilotify mek ni om tak Darwin nena chuan ipu chu han ko ta che hei ami mudu tak chu kalo thling to ti shil ngal bokla ati hama a hoi champion e mai le hal ani nga ya chuan a om ve wani an boss ber khwal thatur kha ani miu maya Darwin an achan ma chuan arsili chu lo tong chun zamin nang hi karin ang ini lo tok mai kati tukena khathil thlen zo nu kha chuan luipui kamemo khoi emavela travel tura kalongai chesin anti chunjom de usak peka mase Darwin chuan thatak chuan lo changin ilokir le animo miss Engnge ti sak thei che kanei le ti in alo zota heta hian Darwin hian melchiat lo ang chia lo dong sangin miss ti in akawani arsali chuan ibos ko turin kati chikha ibenga chet chu anilo mo kalo thlengani ti hi vashil ro tuna kahun min khoral saktum hlek song che atinghal tong tona Darwin chun engma seilovin amel ngot ringot Bialnu hli chu rap thak ati mel khop mai an thom chu alo ring deuh nge Roger chu man mo tak chuan aron chuk ta Darwin buina awmem ni ti in aron zot ngal wata mase Darwin an achan ma chuan arsali chu alo in rol wat no thei top chuan nangma hi hedoni tu thar Mr. Gomez chu iniang mo ti in alo met sikho ha ringot emana nun nem hel tak chuan alanui sen zui Roger po chu han khisakin isoi dike nang chu Miss Arsali ni tura kangai ngot chea adik tiro kamhu chu kalom hle mai lauti ve in anin sibaita Arsali po chuan keipo kalom khop mai lauti no vele napin chu hun rem chang chu hla atum lo mel view mai le roman lok angzel chuan Darwin nena chuan Roger chuan ani hi ka office a kami khuwa lok dona intur min lova siam sakla melo pedon nia atita chaks mai Roger po azaidon rioni in alang tuoi mail tak chuan Darwin po chuan olesar ti in man mo tak chuan anni chu akal chu sana Darwin kaliam nu chuan Roger chuan tukena kannau ta jinga pakhat ilaka achamoy lo leti kaloshia khatil thlengkha apoi ka ti in kadulo zong takani ngaidam dilnan kalobik tir chani ti in arsali chu anmel zawa arsali lom tok chu alo tling na samai Mr. Gomez khating te chu atling ve china long enga mai su ina tok te hian nangang pu an nei chi an va nei ngot mai lo ti dain Roger Rilru chu ne sak atum ngang mai le Darwin kaliam ta po kha office a chuan awa thunok chuti lai chuan oin le no king chuan amanda chuan alo jing hala chulai mun chu Roger te pani income na tur mun chu ani angin until in tur chu thatak chuan an rem ngal Darwin omdan chu adik chi alo arsali laka chuan lung oilovin athin arima ngaidam tumna anei lo mase Rilru chu ana ani ti Hriat tak chuan amel ngai chu amel rana chu Caroline chuan Hmuh mai lo sar engatinge nangma le nangma in ti shom kheradu hethili kaltlangpui idu tak amo ti in aron zot tangenge Darwin chuan thutuk na kasiom felto kan kaltlangpuyang ama ka thina wanga riluna kanilo keima nilova kasumjok alo mangai ani ti ka Hriat hian mintina ane ti in thuthuk na kasiam to chu kalen chuak ngai bokang atiram tamak mai
engkim peifel ani hnu chuan Darwin chuan an pote pahnih hna chuan engkim peifel ani to thu chu aron thilta a arsali chu loni de monin nathok in ifel mel hle mai ti in Darwin chu thamlo mel tak chuan amel rola Roger chuan nie Darwin hi kan hathok zinga chuan ka chuan berle tha ka ti ber mai ani asin lauti ve in tite helai chu awalau e mai coffees lama in sante ang ati chunjama arsali chuan alo hnial lo na samai Darwin a melpa chuan nuiso titi mel zong nen nie idor chung Chang hi Hriat chian ka chak baka nangma shim po hi Hriat chian che ka chak khop mai kangai na zong tak inidon tlatin ka sia ti in Roger chu amel kalveiral Roger po chu hanui sakin ole ani chuan coffee chu itan ain hong sao khop mai ilama hian lo valut la kan mo turte kan la no pange ti in arsali chu amel verala akal san tari arsali kaltur po chuan Darwin bana chuan hanman sak salin nakin lo ka hian ipi kaningei don ibo satin o nangnen hian in kung ka ina kan nei to lo ti kha theingil hau suang che mi lo samini e ati khum le ram pek Darwin chu hanten sakin alu chu athing nara chu ateve deu ani e office chunga Caroline in na alo thomol mul lai chuan arsali chu aron lut tarok krok mai nangkhan helai hian enge ilotia ibos nen helai hmuna hian hun kan mang dun don lova chuak te inok sak tin Caroline chu aron hau ngal ringat peka hlau mel tak anga lang chuan Caroline po chu atho ngal thuai chuti lai tak chuan Roger po alo lut ve chi Caroline tan chuan hun thalu to kani Roger nena chuan sar thil fel lo a omem ti kalo en fel le zoka eng po ni se mamo inei phut chuan mino shil wat don ni o kalo ngai chang rengang che hantingal zatin amit chu an siai khum zawa rang tak chuan Roger le arsali te chu athla falta Roger po chuan alo hrethiam ve ngang mai Caroline chuak chi ti chuan Roger po chuan rang tak chuan arsali chu apan phei ve ta thuta in la konfi ve tak chuan khaile miss engber hinge iduang wain nge engin nge bul kan chandon le ante ve thora azam lena azam na chu tu ve ram chu atum tat mizai hoi ti taka arsali la chuan amake miss min tisu arsali min temai la sumdona seidun turpo kanni lo hi lo ti in Roger bana te chuan an nam vel de ne a chutale wain chu an thita ti an han vardon chi ti chuan arsali chuan athiam na le zeina zong som khom chuan Roger amal te chu an chul sak ve deuh hawa alaka chuan ain ui lovani ti lantir le ama thu thinlung chun he a asum ai sak chu atum ber anitlat lo tling tak mo lelama chuan Darwin chuan thil alo khui fel mola midang te po chuan an ru man na chu an re chiang boka Roger te chu tu ma in an lat san lo an thom shapha in an om thapani Roger le arsila te po chu tuna chuan an ti chu akal tran ta khop mai arsila chuan dora kalolua ilo chu ka mu chia che khan ka thin lunga hian thil chiang tak hriat kanei ngal ani nangjong keima hian idanglam tlat lauti velin an thil ei lai te chu alo bar kual vela isum don a hian itimai mai lo hlani in kasia atile kual vel sumdona chungchanga an lu don tlat Roger chu atho satran ta phat mai le ma se alaboi mai biglo sumdona chuan theitop chu atul zia thu te chu athiamang ang chuan arsali bola chuan asoi ve nuapa tunari chuan ala chichelutuk biglo ve arsali la chuan nia adik chin karhia lote in Roger chu alo chu mai si Roger chu azam tak zeto ingponi se thildang dai sumdona chungchanga kan lu main thilpai mo tak mai zo chakadu ani ti in Roger chuan arsali bola chuan asoita arsali la chuan beisei nei taka lomel chungchuan eng thil nge ni ti in alo ni saya chuta Roger chuan Darwin nen hiam in lo in zui ve to thin ni in kalosia
ane na hian ikile mai lawang mo ti in azo takhau mai le zat mel taka hanui luin arsali chuan kirle mo a athla khup mai a mishing hi chuan atlai kan lo nei thin ani kangai to le thian kha hun lai kho mase apoilo charity na kalo thok ani mai ti in Roger chu alo chang sam eta Darwin chu angai san lo mel to khop mai mase Roger chuan itingota Darwin hi mu niam chi an ngot lo mai theiania mi a an ho lova engtik nia emochuan company thatak alarun nei le ngei karin tlatani alo tile arsali chuan ani po ani ma na le mase ani nena kan hun man khachu atop to kirle lam chu alang to lo khop mai lo ti vele in engatinge ani lam ringot chu min zo a ani nom hanti chun zamin no tak chuan Roger chu amet le tan ha mai Roger po chuan ani take thil tu lo deuh hi kalo soi le thin lo ti ve in thiam lo mel tak chuan ngai dam chu an dila tuna chuan arsalina Darwin alaka arel ruput mangdik tak chu achiang le zolta arsali chuan pangchang o tak chuan thil dang suyang ente iphal chuan isum don a sum chevel hi karechak ilok vi bang tero ati chuak tange nge sum chung chang asoi chak na arei to boka ain sum thei to lo ani Roger tan ero chuan chu hun hla omber ani thun si arsali zo na chu achan ngei angai Roger chu atlan satamai atopa chuan nia azat takhi chu kasoi thei lo ni mai se atha thokate tia lungoi maila ti in arsali chu achang ve thei ta rama mase arsali chu ala lungoi lo kum khata engzat vel nge ilak luang ti tal minsil vela ti in Roger chu angem tatlat maile tuna zet chuan Roger chu amang angta achan dan tur a hre to lo ani akor ngong te chu han siam tha in ate chanta chuta chi chuan rang takin Caroline chu aron lut ta fata thomno da na bek pani chu ron khai lutin sar kaloti boy chu ani chuan khoi takin min ngai dam ula mase hei ron la ro iti kha ania kalokinga thil dang mamote inayam te in azot ngal zung Roger chu a signal se ubok Caroline loken thomno bek pani ta chu han ban pa chuan Roger chuan englovania kero kami khonu hian kan sum chet vel dan le sumlak lu dan te hi are chak reu maya katan mi poimo tak ani sia kan ti beidong theidon em ni kati devani ti in omjanei tak chuan Caroline chu alo changa tun thleng chuan an ruam man na chu alakal tuang zelri Caroline po chuan ani chuan sar kan sum ziana account bu ron la turin min du em ni min tirla kalulang hal don nia mase kan sum lak lu chau ni sela kan sum don dan kalphung hi chu min zot big em lawang chumo ti in an pu chu achan chuan arsali zok chu alo then sak sum don dan kalphung siat kamamo olave ke chuan sum chi ani ka boi pui thin khang kalphung ti vel te kha chu nangmani ang na thok satli ho siat tur chi chau ani alo ti khum ve mak achapowin ain la phian a hun ton mek la chu a hrer silo aruk tak chuan Caroline chu anui aza kherasin mase nui rilo tur chuan ain sum thei lova Roger hena chuan Caroline chuan sar ani chuan account bu chu kavala anga kalokir le ngal don nia ti in achua sana counter lam chu aron pan Darwin le Amanda chuan countera chuan anlong nga reng to aloni Caroline chuan thilom dan chu Darwin hena chuan asoi ngal mola Darwin po chuan lo hrethiam tak chuan alu chu abu ngat tuna chuan ahun athleng ta thudik chu kan phor to ang hanti in kha account bu hi Roger hena chuan vapero le ti in Caroline ko ta chuan a mebel tanok noka ama po chu athum no thlak tur chuan a chuak venghal tuna chuan avor top athleng nai ta le arsali la chuan beisei nei ti hriat tak chuan o sei chiang la tlangwal nge ini nupui nei to thilzep inayam ti in Roger chu alo chei vei ara Roger la a serious thei boxi o ka sei to kha tlangwal kalani katan khonu ro thi kala tong ve thei tlat lo ti in
arsali chu alo chang ba deuh noka ani chu tak ani chuan ima thume khi khuanu ro chu ani mai lawang mo inhar donem ni ti in arsali la chuan no farhanin alo melzui Roger chu alai chile to ngang mai le omdan po athiam meu to lo chu hun chu top thui se ti chu adu uber chu ani ta ome vani thak takin Caroline chu aran lang le ta hlo folder cha farhan chu Roger hena chuan ron pe in sir hei chu kan branch maram chu alania idu chuan adang po kalaron pe thei che ani o aron ti hlo Roger chu athohak kalome ti in folder chu alo ban vata Rogeran folder akeu chi chu poisa thanem tak chu aron bathata huk mai inthiam lo mel tak chuan akhayo awan zilo em document emo anon da don kalotia atingal sunga arsali ero alo ming saw ngal kok chuti angatam poisa ama tlarui mai amu chuan athote chu ato man lo chau ektin nge chu poisa chu anai sakang ti ngai to ngalin athuak chu avir kual hal popa no fashion chuan Roger chu amelta ente Mr. Gomez thilsoi omle soi hunani am chu karetchi alawa enga idan ani lo chuan min tha thiam ani ang chu ani na taka chuan tuna hian Rilru aha khop mai han tite te a Roger la chuan o ani mo engthil nge ni ta ti thei te kanayem min han chil ta che ti in arsali chu thatak chuan alo zota arsali chuan a seidum po ka te chi alo kapa hi ania ariselna athalovin damtoi manga in enkol reng angaya ain enkol na manla asang sia keila tundin huna chuan na thomu mal kanai bok silo Rilru aha khop mai hanti sapin Rilru ha mel tak chuan an kwal vela Roger chuan lo hnemin apui hle mai idin mun chu akhir ve hle ani chua ti chuan alo chang vele arsali bok chuan tuna po damdoi man ba kan nei cheu mai sia tun ka chunga kan ba te kan pek lo chuan kapa in enkol na chu atop anga aboral mai don ani hantile in aom dana chang ringot chuan awahan khongai thlak ber mai tak aom lo po itimai thaya mase du than tu nein kein chelawani khongai in Mr. Gomez poisa min puk tir ram mai te karul le vekang che ati tangenge a Roger chuan anek tai te chu han siam thamol mol pa chuan animo engzat nge imomo a ti chuan azota arsali chuan karathiam chi lo mase kan barul na tur dollar sang khat vel tal chu om thei se kadu khop mai tia Roger hena asoi chuan Roger chuan tam alo ti na sa dollar sang khat bo ti in alo zot let hu a om tho mai dolian tak nei tu ani ti kha ai thei hi tlat pek ani mase hanin ngai tu harle sokin ole lungai reng reng su imamo zat chu kapedon senia te in arsali khabea chuan an chul vai hawa paisa chu anin peta arsali chuan khuru dar chung chuan alo ban vat athil in lai chu Roger kota chuan an mebel nga noka thil dang engma reng angai tu thei to lo paisa chu thamhal borin abeka chuan an olut tamol mola amala chu akhuru dur boxi chumin no chuan Roger lam chu ron hoin kanin tong hi kawan lom em tuna chuan in ngana tlak mi patik tak katong veta hantivel de sapin alum nan chuan an oin ken ve chu an tos dun le ta lungchin mel taka anin endau dok lai chuan kutbe ri thup thom chu alori ta khau mai le rang tak chuan Roger le arsali te chu anon hoi chuak jok Darwin alone nizat mel tak chuan an ni chu alo thli reng to alone hello anu mom hle mai mo arsali ti in ami idan chu ngei amrong akai tel ve ta tlat arsali la chuan engma al Rethei silo por tak chuan Engnge helaya hian ilo ti ve a alo ti ve kha handui le de sukin ta ome huntify tu te chuan balhlo ansunga antify chin chuti lain mi hosa le paisa chuan tu ma ansun ve angai lo gold digger te hian anon pan mai chin anti kha alo tik via ve Darwin chuan alo ti khum ve ta sak
arsali la chuan ani chu kalla mun nok le tuk verbal te kha vatify mai te I thiam le the ve chun ani kha alo la te vai ham Darwin chuan ini na diktak chu alang chiang ve ve sum kanai lai kha chuan min mangai zia thu kha I sei bang lo kha ani a ma se ka poisa khan I mangai na kha aliam pui ve tlat mai se mangai na mak tak chu ani atiro mangai la chu itong ma le avio mai boxi alo ti le chuan arsali chuan kadu angin kom thailom ka singala ka zalena kamal thabok alo lati Darwin vek chuan ani thil pakhat chio tuna irang ka chak khur mu thara khan ilung oi me mo tin arsali chu azot le ta arsali la chuan minon umsui re rengsu eng tiang po in ron in sei ma la ka khongai na hi chu pe sei to song che nang hian min phulo ka ti to kha ka kopui o mi dik tak ka tong to lo ti vele ve makin Roger lam chu a hoya du tak in hathok mai in hetiang hian min trong khuma enga tinge ingoi reng arang takin chu tir ta che anti in Roger chu azul ko mit mang tak chuan amela Roger la chuan a lo ti in a hoi pui ta nak mai le Darwin chu lo trong le fatin Roger ka thian du tak kan du tok thei to in phel thola I warehouse lama chuan ha adam takin ilo vakal thei to ang aron ti tamai Roger la chuan kalome kaning lutuk to tlat heng thom no hak le boru khi ka zo ngang lovani hadam ka chak to khop mai lo ti in ain phel ngal sok soka chuti lain arsali thung chuan angai na reng alo shelo meng boi noi chung chuan engnge omzia hi alo ti tham ve chia ka eng warehouse nge in soi ingwangin nge he mun te fai tu satli hian thu a pek che ti in lung oilo takin Roger chu amet kha a Roger ero chuan engma asailo ba ka an boina chuan ka filim ta ti ni om tak chuan athom na hak chu alo siam thamol mola thildang engma angai tu alo ti chu a hriat reng mai Darwin zok chuan lo changin ole tuna chuan ahun athlengta thodik chu kan thil tawng che kei hi don hak tu emo muntify tu emo kha kan reng lavania he dor hi kata alani reng arsali aron ti tamai makti tak chuan arsali chu ameng biale kol kola asil hain alau thon mel le bok Darwin chuan sei chun zamin he dor nei tu hian mangai na diktaka mangai tu anayam ti chu nangma hian enchin ani a vandui thak takin ila pas lo zui atile chuta chuple chilin arsali mi ziale mel chu adang lam hal nilo Darwin chutianga nilo isa thiam lo mai ni lo ti in khongai thala mel chu lantir alo tum man ma se Darwin chuan alo pot chat vat tuna chuan thudik isata a helai mun hi I chhuah san thei do ang kama hian kamu turin voi khat ma ronin lan to song che atitanek mai Roger chu hanmel vele in kathian karin ain lemchan ilo thiam hle mai ichunga kalom zia entianan dormi hi idu ber ila thenga sut pokha neinghal dei mai ro ati chunzuma Roger po chu alom khop mai anui vora ma se engma kadu san lo itu tiam kha ero ronti pui tlingang che naktu ka gas deliver tur kan nga kha aronti dadai ni e darso ma chi Darwin chuan lo ti in anbula loading zumzut arsali po chu an ngai tuana chuan aom to lo reng chutale arsali thin urna chu chekle mai pui in lapri ang mai chuan aron rita dur mai le Roger chu an en ang he ho in nang pui rau hi eng chi mo ini a gesem tu mo ti in auta tur mai Roger ala chuan na ka chen pa karon pui mai lo alo tin no a hei ente I thom no tur kha laro ma se itu ange mole second hanania ti in back chu arsali oma chuan anam bai cha arsali chuan ala du lo thinrim tak chuan tenom pa ka huwa che ati thot athinrim em wang chuan soitur po a hre to lo Korean house style in has ati maka rang tak chuan office chu achu san ta daya
countera Darwin le Caroline te lawin be mol lai chu thinrim takaron melin a an khum le ringot Darwin la chuan okhai iwalung ni lo mel ve paisa ka pek teu chekha lungoi takin umro khai alo didam thluama ana thok Amanda chu han avin Amanda hey Caroline nen hian kan chuak dona dor hi notify la helai bol ho hi ilo thian fightel do ni o ti in arsani chu amel sava nuivur vur chung chuan Caroline nen chuan anin ji chuak ta hong nga ole khati som kha tunchuma kan ti chule thei chu lo ni le ta se thlir tu te in zawai chunga lom thu ka soile a tunlai chu viwa te an tan hiam khop maya khongain chanmilo lak pile sham torin kan som chewani in zawain zan in hun manum le vekule